Ole pazawa RTS ro pui tak voina komna kan lo ngai thanga voina kan fu thei hlawa kalom em a ani in athil thiam te khoilam atanga thiam chhuah nge le engtik atanga a thiam nge ti min hril dawna komna lo ngai thlang u hei voina chuanin painting thiam lut tuk mai kan lo kom dawna a hei tunah hianin civil hospital lunglei naupang uata painting pui deuh bon deuh hei ati mek a in hmuang hian hei ati lai ngei kha kan hmu fu theia kan lom em ani tunah hian hei sakei boklai lem alo siam dawna a siam tawh hnu te pawh kan en anga ama phalna in kan rawn post dawn ni voinah hianin reilo te komna hun min siam sak thei dawna lawm em ani in hmuang sawn saw thiam em a a thil paint tawh ho hi a pui lut tuka hei hi bangah ani a bon dawn ni hei sakei tunah kan lo en ang hmun takin lo en ru a sakei boklai lem alo draw dawna alo siam dawn ni hei khai bon dawn hle mai painting hi ke chu ka tuia cake siam thin ka ni a cake siam pawh hian painting hi thiam alo ngai reuh riau mai milem eng maw kan han siam a tiang khanin a pawimawh lut tuka painting hi chuang chuanin ka tuina tak mai helai hian ka pu hian alo siam alo ti mek a kava hmu fu a kan in be mawlh a alo rem ti hlava kan lo la nih hi bon riau dawn saw painting hi eizon na tana hman tlak ani a tam tak pon eizon nan an lo hmanga chute karah chuan taimak hi a ngai riau in ka ring ani tero ka pu a ngai viau ang a taimak hi tih peih te engmah hlawhtlinna awm lo ang chu ani pawh in a tih chu taimak na nen lo chuan hlawhtlinna awm lo a ani pawh hian voi tam tak alo bei dawn pui tawh tho nia ka rin hei ani ang kumah hi chuan ti hian ala ti thei te hi fak ka ti a tam tak thalai na nei lo ti pawh hi thil tum tawk lo wang ania kan tum tawk lo a thil hi kan peih lo thina kan bei dawng zunga bei dawng lo a bei tal te tho hi ni mi hlawhtling lo ni leh thin hi maw kan zoom lawk nge a sakei zemawi takin kan chhuak leh dawn ani ke pawh in ka zir ve ang ka zir ve pang ke pu te hian ka lo khawm pah meng che chu a ti buai nge mi hna kha tuge hming min hril them kho ngai takin Caesar zo lian pazawa kan ti nga chuanin khoi atanga local nge Aizawl Vaivakon Aizawl Vaivakon 7 day tlang an awm a chuanin kum engzai nge ni tawh reng hi min hril thei ngem somnga pahnih lai ni tawh a hei ti hian khual khuah te zinin ala sumala thawk chhuak thei zak ani chu fak awm hle mai a taimak na kan ngai sanga kami ngai san zawk takin ni ve hrim mi taimah hi ka ngai sang maw ve chu chuanin hemi hi enting nge iret hi a square feet ang hian min ti painting ah hianin khawngai takin iret tlang pui min hril thei ngem square feet ani do alen lete dana zirten kan biak remna ang khani me nge tro chuanin painting heng tika tangin nge i bei tan tia i hlo ti mela sumlak lo nan tak tak hian i bei tan na rei to em 96 ko batang vera tang han ka tan putang nge putang ro khum te pudiak la rate moya tangin ti me ya mani kil ko nei mo chuanin fa engzai nge nei
chung ko chaw mi ni nge ka ringa Fai pali pali hinaya ya an la no pa nge pui tling to hlom ate berin so pali zirle ani le mo ti ka pa de din zot ta noi la hemi painting hi ashanin izir nge nangma pathian ku them thiam na pek shim shim tuk che talen hi chu talen ber zo oh mo oh zir chu kan zir ve oh zir ve thawa chuan painting class angin ngei kal ko kumeng zan ngei zir akumin izir tlingem kum khale chan ve course khata ninga tro course khata cho ithiam ngal mei ti na ni mo portrait painting ka zir thalak portrait zia oh portrait painting zira zir ber atawe ma zir na man midang te ta na thil thako mu the tu ni ngei ka base ya tu mi a chuan ha ya ni mo khoi huna nge izir na mun te min shil theim Rukia Ruki University a hobby club patangin mo kalut ve a chuanin university a hobby club lawyer tangin ni chu garana university a rogi a mo Ruki Delhi ya kamo Delhi pia a rogi a university kapina du to ni chu painting chu portrait painting mo hi ai ni da he chu ni da kamo chu landscape pa ngai ni a portrait chu thalak zi ang halak zi ang khai zin hasa bera chu ta tanga ron thiam chho chu ni ta ro pie lom hle me midang te po painting lama tui tak tak an oma an om theya chong mi tan po chuan a zir na mun te chu in lo shanga pui em ki chu ka ngai sang mo mu nom hi ka ti top ani chu ki te bok hiao me angrel sin na dom top chuanin ti hian ma chhop te nga em ông về luôn mấy mà chhop om ve nuala hemi zota hian khoi mun angai pein le ang an book lok che an book che booking tôi chú hay bị rồi chú anh ayus noya sub center chơi lắm hian nang ma private in mi kal me engai business kal dan he private private in kal tok ta a thamei tro tia in zom khom ti vel ai chon ma ania kal top hi a free book amo in zoom na te hi zoom về thôi a khatyang kha chu thu san ani ta a group angin ikal lem lo ti na tro nang ma in i the so ka ti hian i ti pop pop me a i ko varazau to book si mizoram a to i lau lar viau to ani hi a tro ai zol vela te i tin sa em i pein na sa em intinge helai mun a hian tungeron ko hore reng che tungeron som che directory ta tagin mo hay bị phải yan civil hospital de Aizawl civil hospital la dia Saiha district hospital de long trai ka siya contract angin mi kal iti oh ani chu thiam em ma ivan ne ya ma som na poidong ani chu itai ma bok mo lom om ka lom pui lu tuk che lo ti se lam chu hi lunglei hospital pediatric wat chung ania bon em sin hei a painting puzawa painting khan china kan en ho khania painting bon takani thiam em a ama po khanin sei ang khan taimak na tumru na le rin om na ti sham na nun nei lo tan chuan he khovela hian hlo tin na om lo ti a sei ang cha khanin ti sham tan chuan pathian hian kut them thiam na chu ada rwal hian pe lo tan chuan kha them na po kha hai chhuat the chuang lo wang chuanin painting bon tak tak kan hmu a voinia hian a pui ka ti em me ke ma han ki ho mo mu nam buk tu ka tian ya khadeu tan tan kan lang pui em thiam em me ni dam lo mel chu ti lang lo sham ka du buk si a ti son nya elai he kon ka ti khan na pong wa ta nuam takin kan hoi mei ta ni ki lama khian ki superheroes thaute lo pe na
superhero moi takin a pain boka khai khai khi thiam takani thiam tak in ang lutuk Spider-Man te Superman te Captain America te oh hei so sulai so station bulania station bul te po so ti son moi takin a chai le ta ni ava han moi tak em no panglom po siam thiam khop mai siam zo trap to a finishing line kan tiang chu khoi me ka ni pazawa mi bon na ni hi mizoram deng chuak thei mi bon zo fa ten kan lo kol reng maya hei bon ka ti ni i chào tụi em pazaw chào lâu mà nè tụi ngày tụi nó hi sen về reng ngay nó thuốc chu cho lâu về không bằng anh đủ thu sam nào vang tí tí kha rồi lúc ngày tụi về pa reng don bọc xiam mà ai zol te say ha ai xiam te chu an nung oi viu chu anh nãy lom em ấy theo xiam ka lom lộ ngày nào lò hay cái ni bộ gắn lom lút tục muốn làm em nha rồi em đợi tụi cái này khăn đi khăn like come on art rope na thâu chuak chiang khop mai han ro te he Asian Paints samanga Asian Paints hi color hi mi hi idu bi ka mi rong hi nang ma hena ma chona tha imang larber te na mi Asian Paints ho akai re ti na nge anget mo water base nia angeta mana nuam ti ni chu busak na kan han mol ani bidang po in lo chur ula number a khalin lo phone chur don unia chuan helai hi ti le anga oi bon to me hi tir khan lo mu nga mo he tu na chuan a light highlight tan ani hi highlight ani me tro ti hian a light ka petan a hai mu nom em thiam hi ka ti em ka ngai sang em ke ma hian puzara tro puzara kan ti ang puzar zawliana pazawa puzawa kan ti nga puzar zawliana 5 akon 7 day tlang an oma arwai du tan contact number karon da lang nga ta hian in lo roi zel don nya hi ama hi pa fel tak pathat tak zo patwa ngai tak ang chi khani fel box si thiam box si ni hi bon don sin sei dui nei am ka pu he ta ring deuh lakin pazo nè tara taimak na kha icha du ber chon me tara thil tak tak ti ma be tom chang ka ga de kon ma lo chu man rua hi heng ho hi ni a pen ni chu a pen sang te khat chi ni chi thum chili chinga tuna man ho hi ni ta chuan heng te ni ta subras te poka tangkaya man rua hi in chap leu newa
han ruwa kha nei nuwa la ni chu thiam te a thiam thena te chuanin puan chhiat te nen se pawh ờ ni cha ma pon chia ti po ngai chang oma man ro kha man thiam ve ko lek man thiam ve ruwa ngai ni mo tro sam khui ờ thengin nan ờ nan da e sam khui thengin man dan omo ti ni chu toothbrush te ờ toothbrush te e chu tiang chu a koleka ti khan thil ro pui takalo siam top mai ni chu a daily rate hi ni khata e a chhor do tan chuan sang hi zanga in a siam sak thia ama chuan daily a min chhor hianin min chhor tu te hi an hlok zoka atiamo chuwang chuan ma se ama chuan contract ka thoi hi nuam ati zoka omzia chuan nan chang changin rem chan dan ang angin kan siam the ati a chuwang chuan pazawa hi e a roi du tan chuan a biak reng the ni chu ma se ama hi in dai lo ve lutuka ma se nge booking te ti theya chu chu kan lo sia anga in te po moi tak tak ina chai sak theyang chu chuwang chuan painting art artist ro pui tak kan lo kom thei kan lom em ani tuna hi o artist ro pui tak hi tuna hian thingko han thil zam sep sep a siam le ni hi makasin thiam ania thiam tak ani lo roi ve thin don unia o contact number du tan number kan da anga chuan ta chuan in lo contact anga keima po ron biak theng keima po min lo bedon unia